Cheng shi chu a unau nu shon siu chuan damdoi hmanga hrai ruin hotel room pakhata akal sana mi house tak Mr. Jang ne na changa suman mu theina na hlan tu man ni chen si akal zan nu chuan sumdong lar le house ram chunga na chuan ming thang tak Mr. Lee Rogi chu ron lang ve in ani po a ruin a ril ru chu a boi mel le a eng tin tin emo chen si omna ruma chuan ron lutin atak salama damdoi na tho awang chuan in hnar hlei theilawin shat po in shengai lo chu zan chuan an cha swala chen si tan po ami pa ompui voi khatna ni turin Lee Rogi nen chuan an cha swal dun ta bok atu zinga chuan chen si chu har mas zo ka tangin akhianga mi palo mu chu a ena a ril ro boi hle chuta arun har ma in za lu to ka wang chuan a in sa seng ta thwaya anin lama se yu le anu le pa te po Mr. Jang chuan ron bia in chen sia omlo thu soin alo thin rim hle a chen si a nei lo ani chuan an poisa hmu tur po an hmu don lo thu shilin ada khum ta maka se yu le anu le pa te chu an ril ro boin se yu chuan a room da na kha adik nge in a shebok si a Mr. Jang ne na changa poisa an don ngei theinan apa thleng mai chuan a rila ra afa ngei chu lan she na chete ma an nei lawa chu tiang thil vel soya an ril ro boi hle la chuan an chong zong zong ron shemanin chen si chu aron ho hlawa ril runat luata apa ngei po chu na takin adem ve hle a anu shon chuan lo khu moi ve tum vyang ma se apa la alo in ti lulul ve tlat engtin nge a shin ngei afanu chunga chu tiang ati thei zok ti zo tin anu mi ada na dam do ina da in nupui dang ala nei san zuya ti in an chung ko ni na dik tak chu a soi ve ta phiar phiara na sat taka in hau thin rim chho hlomin apa te lam la in chen si chu enga tan ma an ngai si law kut te hial in thakin chen si chu chhuata ni kho shelawin a le ta reng mai an na tho zinga pakhat chu ron lang hlolin Mr. Lee in anin pona a nga reng thu ron soin a ming chu an lo shot photo sumdong house takani ti sha in man mo lu tukin an tlan chhuaka pona chuan Lee Rogi le anau te chu lo dingin zan lama chen si in a thei ngil ngei mai thi kha alo keng kang wa a fanuta niya alo sha thu soin si yuwa mu chuan hei emni ti in a zota si yu chuan zan lama chen si in hun man pui chu tu dang ni lawin Lee Rogi ngei ni ti sha in ma se chu wa nei na chu adon phal lawin ama ani thu chu alo soi ta hlawa chen si chuan damdoi wang liao wa achunga thil thlenga chuan mo phurna lak tumin ngai dam dil nan lunglu thami tam tak aron kenga ma se si we ro heng zong zong ai chuan akyang omadu zok thu thiam taka lo soin Mr. Lee po chuan mi pa taka mo phurna lak tumin anula ni tir chu atum ve ta bok Lee Rogi te tlan liam ve le chuan se yu le anu le pa chuan chen si chu lo harin buana lian zo ka siam ma yang ti hlawin rang taka chingfel turin in lam chu an pana ma se chen si chu a omna hmuna alo om to law zong nyal ma se an mu zo si law chen si chu ron lang le in naw nei na roma chuan na sa taka doctor te nen chang hawin a fa ma saber tur te chu aneya Lee Rogi nen an fa ngei ni in naw te chu panga lai an neya an te em mai le ngal ma se wa nei thlak takin himdam takin an piang veka pali mi pa ni in pakhat mei chia om ve bok kumsari nu churun langin chen si chu designer ming thang tak niya an rama ngei ron kirin arwal chuan afa fing le mel chatak tak te chu an ron tel boka su mei chu a upa berni in kumno pangte lani hloma se an thwa ka tha in an fing ma ani po hian computer lama thiamna sang taka nei der to so yu chuan dotin dan lam ka hnoya athiam fa hle a le khabu a chhiar pe in ani po thlak thataka ni a
a pathum na su fu chu sport lam thiam na nei ani ve thunga a pali na su ti ane ro medical lama ril takani ve thung ante berle an nula nei chhun suli ero in a uti angin theina le thiam na han soi tur em anei lo thunga a mel that le du na chu a chuan tur nei ve chhun ani thunga anu hawa airport ko ta anom chap lai chuan kongkam ti a chen si chuan CU chuan pasal house tak li sum don nei tupa anei don ti lo sha in achunga le anu chunga until ti engma ala thei ngil lawa an kong chu sam taka tlangtir pur tumbi khau lawa an ma ni shwai tu turan lo nga chung chuan suli ite chu midang shat lawa kal sonin engtin tinemo li roki sum don na lam kai noya chwa kho tura in bwa sai mek chu awa mufu a pa tia kawin awa kwa chot mai anauten loden an tum chuan Mr. Lee chuan alo khap thwaya nel taka suli kianga thutla in sha swal pala nei ani lo mo ti in a zota ma se suli ero in an mel in an za so in ama chu an pa ani ngei thu chu alo soi ve tlata Mr. Lee po in du omati ema bang chuan nui ve suk sukin suli la chuan anu le apa te an mel that ema wanga chutianga mel that he ni thu te shilin nuam lo ti ve ema chutia an lo ti mul lai chuan chen si chuan mang an mel takarun kawin suli ron mu chuan a tho hwaya kwa wongin suli la chuan apa a mu thu lo shilin chen si ero asha swal pala ni thu alo soi ve thwai thunga Mr. Lee chuan chen si mu chuan a mel chu a shat nu ang ti hle in ma se a shat na a sha chuak zo to si lawa chen si ero a thin rim ta emoti mai turin a ngai ven du hau lawa an kal sun tur naute pa chu tunge aron zo po chuan ngai taka lo changin kongpui le lamading an mani ron shwai tur gu feng chu an pan ta zoka suli po in gu feng a mu chuan pa ti le thawin Mr. Lee po chuan an patak takemo alo ti ve tamai ma se aril ru ero ala boy mel hle anaute singa mi in Mrs. Sui in lama alo nga reng to thu a soi chuan Mr. Lee chuan anin mel hle a office lamakal tura driver te chu shilin an ni po an kal liam tangal chen si ten in an thlen chuan a fa te ho chu an mani du zong chau khoin in ti boy hau lo chuan an bur le ngal chara chen si chuan gu feng hne na a chan puina awanga lom tho te shilin so yu te chungchang po an soi te la anu thina nen engke ma in zom na anei ringin an laka ro rel na dik mu chu atum hle chen si mu chu amu manglama khazan liro ki nen tumlo lutuka an che swal zan bo khamang chia anga mangle in a intal har zoka chuchwak lolin thlanin a bwal dap mai a room kongka chu ronin hongin a fapa upa ber su mei chu in turun kenglu thian mangchia I mangle to emni a ron ti rewa chen si po a fapa mu chuan thohwain su mei chuan atu ka athil ma chon tur wangin alunga yemni ti in a zota chen si chuan ama ring tok tur lo shil ve thungin anu chuan engma a lo thu a lo shil ve bok su mei bok chuan an pa ber zon chwa chu tinge atum lo o ti in anu chu a zot le rewa chen si chuan athil in lai ha ka khu khar kharin an pa te chu a thi to thu ba nakin lo shila su mei la chuan kum thum mi lek bum rwal an ni to lo thu lo shilin chen si chu anuya za hle a chuta su mei chuan thataka mutirin a chwa san zui ta ngal room po na chuan su tian chuan lo ngakin an pa chungchang bok chu suin an ngai ven hle a su mei chuan su yu ti ne na in nei tur liro ki nen khan anin an tak ze thu soin an pa ani ngei thu anau chu a shila su tian chu an nu du lawa midang an pa in anei tur chu a thin rim ve hle a engti ni botak ma an laka ngai thu chu alo soi ve rewa su mei chuan an company computer lama engeng emo a hack sak thu soin anau po a hlim hle liro ki po office lama su yu chuan tiffin ron ken pa a ron tlo in a ho kha thu te a ron soya Mr. Lee chuan anin mel le hle
suyu la in ati hiam mai si a anin nei hun tur po hnai ve zelin chumia ta na anin bua sai na ni pa formin liro keril ru ne tum chuan thei to pa chwa a ma se liro ki ero athin lung takin apo thei law angai na law ni ber anaute zinga mi in an computer a boina omvel ron shilin magdeu chu thil ti tu chuan an pa ani thu aron soi thu a shila so yu zok chuan thil theilo ani thu lo soi makin liro ki chuan alo en deuh shoka so yu chuan in siam chawatin ama chau me chia hun man pui alaneya engtin nge midangin afa an pai theyang lo ti zain liro ki chuan akham mel hle to ato pa phei chuan nalama alo boi deuh bok nen hoto turin ashil tangota tlopo adu to lo thu nen zana lo ho turin ala shil sham thung lero ki chu anaute zinga mi bok chuan computer lam engma an khoi theilo thu ron shil le in boina lian takan to thu chu aron soya darkar tinin sum tam takan hlo zel bok nen an boi hle a ama ngei po in computer mang chuan chin fel tumin malama se thil har sa takani atuka chuan ama ngein an computer le thil shanga boina ron thleng chu sha chwa ngei tumin abeya chuta no pangte chuan phone call dongin rang takin an choice nga la atuka anupui nei tur chu cancel tura o ti dang lama su mei te chuan ron vo ve rewin ani lawani chuan sum tam tak a chan tur thu an ron shila repo in belo ma se lero ki te chuan an omna an chui chuak man ta tho chulam pan chuan an kal ta ngal thwaya lero ki chuan an omna bor an thlen chuan zon chua mu nge ya du a ma se a driver chuan chumini chu anupui nei ni ani thuron shilin designer lar le ming thang tak designer queen an ti hial po in a nga reng to thuron shilin lero ki chuan peilo mel takin anin nei na mun lam chu apan vele taphot in nei na hola chuan so yu le a chante pathum ponal taka omin a chante chuan na sa takin an faka achi ornal tak chu mu chat bokin so yu chuan designer queen design nga tani thote soin liro ki yan atan sum ui anei lo zate a chaber du sak zate in ti thei taka soin a chante po in tlon takin an lo fakle a unaw nu boral ta dai chanchina te pakayin adin mun hi ron mu ve se a otur jate soin an noi so hle chuti lai chuan kongkalama changin designer queen ngei mai chu aron thlen thu soin kongka aron in hong ropa chensi ngei mai chu aron pen lut ta zan sana so yu le a chante chuan phok takalo melin so yu chu ama ma chon turin akal ngal chat alla thi lawani mo ti chu azon na masaberani a chensi la alo zam du bik lawe thi ni se hetyang din hmuna adin theidon lo thu lo shilin so yu chuan liro ki nen anin hmu palanga engkim asha chwa maya hlau hle a unaw nuwa bauta lemron changa pu in gar thau chu po chwa ti ratuma ma se chensi chuan atana ron kalani lo thu le liro ki hne na change ya somna adon thu ron soin a somna kart po a mu wa a unaw nu chu hlau thong zwal sotin ala oi hlei thei me ulaw mi puima a chuan engtin nge a unaw nu a mangai em anga lemaron chan thei ti zotin ani nei na chu ti chha ta tumem ni ti te a unaw nu chu khovela unaw nu chaberle ani chuan na chunga hetyang ati ngai ho lo tur thu chu lem changin asoya chensi chuan a unaw nu du berti vela asoi chungai theilawin a hmaya aben sakta chwaya so yu thin rimin kutarun thak le don lai tak chuan liro ki chuan abana aron chil sak thwaya so yu zok chu lo zwal ko ngal char charin chensi chuan ei lo hle liro ki chuan chensi mu chuan nangbok mo ati du leka anin nei na a alo tel ve te chu maka ti zok ma so yu la in a unaw nu le ma chan thu lo so in an pa hnia enge mo sha chwa dun pal an nei hlau takin liro ki chu a pot san thwaya so yu ka son chu chensi chuan nui var aule tin atan thil pek thatta ka nei thu a shila chuta big screen ngei mai chuan a pasal tur ni lo mi padang nen an khosa don lai chu aron in play tamai so yu chu athin rim em a
alemani atak takani lote ti ve ma se tu ma abum thei chuang lo liro ki thin rim po chuan anin nei na chu ti topin akal san ta maka chen si in hol po na chwa san chuan tum lo lutukin afanu ina lo om tura angai chuan ron ko lolin a mu chu a phu ve soka afanu suli la chu alo lom em bok thu po anin zo chan ma chuan an bul loka liro ki te chu an ron thlenga Mr. Lee chuan chen si dara pheng pheleplem chuanga mu chuan ameng ngal ko ka khasa na huna man pui nula dara khan a om ve tlatani chen si po in an kyanga midangan om ti a sha chuan ronding chuak vatin suli chuan liro ki chu apa tia kaule in alo pan le nga la le khate pe zui zau bokin akwa wangwang chen si chuan chutianga mi ko ringot lo turin alo shil ve boka ma se liro ki aril ruwa ero thil tam taka om thung suli na kal san ma chuan asam zai chu apo thlak sak zawa chen si ne na chuan no pangkum za chu zotin chen si chuan a sha chwa mai lawin a diklo chuan a shil ma se suli te rewin kumru ka lom lo ti in alo soi sak lawa anu chuan rang taka aka hup sakin akal son pui ta ngal liro ki po in a assistant ne na samsaya DNA le a DNA chu test turin a shela a assistant chuan makati hle a fanua ni ring tak takem ni ti zo thialin liro ki chuan khaza na mai chia kha su yu ni lawin midang an ni theidonin a sheve ta thunga chen si po nan chwa chuan a fanu chu angai to lwata khoya ma ama akal to lo tura shilin liro ki po chu pa tia ko to lo turin a shil boka a fanu te la chuan a u te thu anga a pa thil poimo a pe thei chu a lo lom ve em thunga so yu le anu le pa te po thin rim taka anin chunga chuan omin so yu chu ang na sa hle a chen si in anu na ron ti chat vek thu so yin a pa la chu thin rim berbera atanga anu ne na chuan engtin ni mutak chen si chu ti tura nge nin anu po chuan a fanu thlawang ho takin chen si laka chuan engi mutak ti chu antuma chen si chu khaza na mi ani ti liro ki an ala shilo lai tak chu rem changa lak tumin a fanu chu Mr. Lee chu damdoi manga shainon le turin a shela chutianga an omdun thei ani pho chuan chen si ron inrol po engma lo mai ani to don thu shilin a fanu po chuan tilo thei lawa a in sha ta wang chuan apom ve mai liro ki po chuan chen si fanu suli chu a fanu ngei ani ti DNA test mang chuan alo sha chhuak ve boka khamiza na mi kha su yu ni lowin chen si ngei ani ama ero chu ama chuan engma ala shabik lo ni a sha in a fanu nen nei theidan kong chu adap chan ta bok su yu ero atan poimo na pakhat ma a nei to lo thung chen si te in lama po no pang ho chu anin fiam nak naka an bul loka gu feng le chen si te po ti in tuna chuan an du ber angin su yu chuan apasal hwala chen ta boka an tuma hlotling anin ti hle ma se du tok mai an la tum law chen si chuan a thil nei ama ta liao anu company chu nei kir le nge tuma gu feng po in a thei to pa pui chu alo in hwam ve bok liro ki secretary liu chuan ronbia in chunu lama company lama kal turin arun sha tira chen si chuan kaldu chalo ma se an kon chika engkim an lo sign vek to wangin an hnuaya thok ani ve to a an du dan a zom lo ani chuan poisa a le thum a choi thei thu thlenga shilin a kal tur thu chu a soi ve ta nge suli te reu bok chu anu te shat lo chhuak ru le in company lama chuan engtin tin emo awa thleng phei le a secretary liu chuan lo mu in apa meeting a nei ri bok nen a office a chuan infiam pa lo ngak tura shilin a chwa san le maya a una pa te chu a omna chin shila bia in an ni lam po in apa chu an pa atan ating nge yem ti lo sha chang turin an ron cha uluk ve hle a chutia alo in fiamol mo lai chuan amarbul ken chu tilumin dokan sira chuan aluma chara a boy hle lai chuan so yu churon lu rudan danin liro kia thil in tura chuan damdoi ron pol saka chumi hmanga ata asiam chu tum hle in midangin an mu ma chuan a chhuak le wat
Suli chuan lo mu rengin mei che swala ni ti chu a hre thiam ve maya rang taka tlan chuakin anu chu a zunga chen si nen po in tok lolin a fanu ana thona hmuna a mu thu chu makati in Suli la chuan a pot kal ngal dor dora liro ki ta meeting zo office ron lu chuan Suli chu ron zong dewin a mu mai si lawa dokana thingpui chu in main secretary leo pon lama enkwal tura akal lai chuan Suli le anu po chu anon thleng phei ve a Suli chuan anu chu office chunga nam lut nokin kongka chu kharin pon lama chang chuan akal daya anu chu a shil hain alung oi lo hle chuta liro kia damdoi ruila chuan ron panin a ron kwa deuh nok noka chen si chuan lo nor sonin a thei ang tokin alo in veng ve boka a fanula chuan kongka a ron hong do der mai si lawa chuta liro ki anem sun tum na lama chuan thuthlenga thudunin tumlo lutukin anla in fo pal zuye chen si chu phu zokin a thokang nga la ma se liro ki chuan potnai le in a fob zui le shama chen si du lo lutuk chu chang vakin atal chuak thei sham kongka lampan le vatin a fanu chu aron hong lo ni chuan ina a hotir to don lo thu in a vota me a Suli pon ron hong ngal thwain anu chuan kai nokin akal sun pui dor dora an kal sun chu Suli ron kal chuan ron mu manin me chno pang chu a fanu emoni tia ngai to in liro ki nen an fa anipal thei ti angai to a oi lo shama du office chunga lu chuan Mr. Lee a taksa damdoin alo ne hle to chu mu in rang takin a wai pui nga la liro ki ero in kalson tura lo shelin alo nar ve sham shama so yu ero in rem changa lak tumin kai thowa kalson pui ngal chu atuma ma se liro ki chuan alo nyal ve sham sham chuta secretary liu chu ron lang ve hlolin Mr. Lee chu aron wai pui nga la so yu chu ho tura shil non le in akal lo ni chuan an investment an ti to vek tur thu a shil ta ka chuan so yu po lung oi vak lowin a chuak ve ta nga la secretary lu ne na chuan damdoya shai ni thu le jawian ko vat tur a shilin secretary lu po in a phone zui ngal Dr. Zhao chuan damdoi ron chiwin darkar chan ve nu vela chuan a that le mai tur thu a shila chutiang damdoi te alo mang chu fiamin ma se liro ki chu fiam thu thon na mu ta po a cheng lawa su union anin nei na turan ti top thu le hotel ha a me chatun kha amma ani lo thu shilin doctor chuan makalo ti ve hle a fanu anei to thu a soi phei chuan makati le zwale engkim a ro nei chu a fanu ta tur vek ani thu ala soi ta zela suli te nu fa chu nei le ta tum hle a ma se chen si berin ama chu ala shelo ti sha in malak thwai ro atuma chen si chuan a fanu chu pon lama chwa pui dot dotin alung oi lo viawa suli chuan anu chu a thei ang to ka ngai dam dil ve bokin a du om let ling phian anu chuan khatyang thil ti to lo tur shilin suli in apa adu ve thu alo soi chuan she umati hle a ma se ni roki chu apa ani miaw lo wangin pa tia kau to lo sham turin a shil thunga apa gu feng tal chu an pa ani theilo wem ni tia azole te chuan gu feng chu mi thatak ni in an ni po na sa takin chan pui ma se hetiang lam zonga a en miaw lo wangin chan har sa ati hle chumi nuwa lo ngak deuh sham tur a shilin an pa tur tha deuh alangai to sak tur thu a shila a fa te chu a khongai ve hle a phone chu ron ri in alak rol chuan a pa chuan thin rim takin a ina kal nga turin a ron shok nga la akal lo ni chuan tia ron vo zuin chen si po chu alung oi lo hle so yu chuan in lama chuan engki malo thlen le man vek to a no pang chu chen si fa ani chuan engti ne mutak malak an ngai don thu chu an soya an pa berero in afanu chu liro ki ngei anei tur thu shilin alo thlop na sa hle a chen si chungchang po ama nge in chin fela tum thu chu alo soi ve mul mul bok chen si le suli te chuan apa te in chu an va thleng tange ya apa thin rim chuan kut lo thlak ngal ngot tum ma se chen si chuan kum sari liam ta a an du duwa an ti thei ang mai mai kha chu
ani to lo ti shilin apa pot su ameng ve kok theya chensi ero aron in ring tok hle thung chulai hmuna akal chan chu anni bi mai mai tur ni lawin anu vap la tura kalani tho shilin anni ero in pek tum lo takin an lo nui zat hle a su yu chuan suli I chu enin daikil kara afa mai mai ti in a musit ve roka chensi chuan lo tor thei hau lo na zet chuan a hmaya ben sak popin sui makti le thin rim chu ameng phok hle a apa puina angen chung mai anu anron hau bong bong chu suli chuan an thu soi shefya diak diak lo ma se anu ma a chuan dingin alo chan ve hle a su yu chuan ron nam tlun nokin chensi chuan rang takin afanu chu a boy pui nga la adin chatir nu chuan suli chuan a smart watch mang chuan apa chu eng tin tin emo a call zui tabok su yu te chuan chengsi chu li sum don na a thona atang chuan bang turin an shil te ngota chensi chuan an thu te mai mai ngatan ma alo ti lo ba ka anin ne na tur po an ti to vek to le ngal li ro ki nen chuan kumsari lai anin zui to thu te shelin an hnaya omtir chu atum lo hle ti chensi chuan a hrethiam ma aril ru takero chuan kumsari ani chuan khaza na ami pa ompui kha ani thei mai ngem ti ngai to na nei ma se ani ang meu tan chuan asang ma ma ati si chensi chuan abang do ni chuan thil pahni phu te nei thu a shila anu company ya share le anu vap kha apa chu lo tong tum ve ma se su yu chuan lo pom maka li ro ki la ka chaka da bo thainan chuan engkim ti a hwa ma su li chu afanu aniang ti a hlau em bok rang takin an lo yar chu an inakal turin a betangal boka an thu soi lo ngai thlave mek Mr. Lee le a secretary liu te chuan an thil soi engkim chu suli kal tlang chuan lo she ve vekin bang tura an ti lai te chuan secretary liu chuan a ban arin lo thu le mei cheril ru nget takani thu te lo soin an pu chu lo ti lo matum hle a ma se a soi fel or tia chensi chuan thil du pahni anei thu kha ron soi lang le ta si a secretary liu po anui toy khop mai su yu te lama po lawyer mang chuan a share 20% chu chensi chuan a hlan fel ta dera lekha te chu anti fel zo in lawyer po chu a inthar film zui ngal thuai chumi nuwa anu vap adile chuan apa chuan bang ma support turin alo shil ve thunga inbum ton lo na na tia ni ve bok chensi po chuan ole lo ti ve mayin a phone la tura a boy mek lai chuan kongkalama changa orun chhuakin phone man angai lo thu le ama mimal taka shil tura ti in Mr. Liro kule anaw te hau chu aron pen luta suli chuan pa tia lo ko le thwayin su yu po in aron hnai wata Mr. Lee chuan suli chu pom kangin su yu ro in pa ati ve ring ngot chu lo ngei hle in alo khak ngal feka Mr. Lee chuan chu alo mu thei viau lawa suli pa ani thu soin paternity test result po chu a mu ngala su yu te lam po chu an phok hle anni ang bokin chensi chuan makati a paper chu lo la fatin ma se adik zia bak mu tur nei lawa Mr. Lee chuan vap chu run la tura Mr. Su chu shilin Mr. Su chuan lo hnial ve dewin Mr. Lee naute chuan an vala luita thawa chensi chu run pe in chu mun chu an chwa san ta ngal motor an chuan lai te chuan chensi chuan ala oi hlei thei meu lawa suli la chuan nu le pa anei ve ta chu alom em a chensi chuan a u naw dang te chan chin soi tur ero dang sham shamin Mr. Lee chuan a fa te chu alak sak mayang ti a hlau hle a kumsari zet har sa taka anu hawa an seilen dan te suli chuan apa chu shilve in Mr. Lee po in a fanu nei chun ani boka hun shom tak tor tir chu a phal to hau lawe chumi hnuwa suli chuan an pahnia fo ve ve tur a shilin an fanu du na le phurna chu an ti cha sak mai lawin a bianga fo ve ve an ron tuma ma se suli chu lo om son zawin anu le pa te chu anin fop ta zoka chensi chu phok takamengin ain la sang ngal wata a fanulaka chuan alung oi lo hle
Mr. Lee chuan an nu fa chuan a thla tur thu hrilin an in omna lama chuan an kal hmasa a chen si chuan a fapa te ho an lo om mol hlawin a ril ru chu a ha hle a an in a lu tir lo dan mol chu a zonga a ril ru chu a seng na sa hle an nom na hmun kot an thlen te chuan gu fengan school lama alo hrai to nge yang ti beiste in a ril ru in a tong trai mol mola an floor an thlen chuan an apartment lo zok te chu hon tuma beiderin lu tir lo dan mol chu a zonga hun danga an la in be thei thaw lom ti in chhuan lam siam viau ma se Mr. Lee la chuan an nau te chu ti chha tir mai atuma security lam le an pu te ho po aman abyak vek thei thu shilin chen si ero a hlau thong zwa suta password a sha to thu soin hon tuma a beile don cha tia chuan a opposite cha kongka churon in hongin su fu chu aron langa chen si chu aron kauta lo mai Mr. Lee te ho chu an lo meng phok hle a chu ta chu no pangte chuan Mr. Lee chu enin chi bai kapa nula te bum tu an la ti zuya Mr. Lee chu makti na nen no pang chu a en deuh tlok tlok mai in chung an lu nu chuan su fu chuan apa chu angai ven hle a anu chuan in fiam turat tir sonin an kal son nuwa ero anin mel no ta lo hle liro ki chuan fanu mai po ni law fapa alo nei reng ti a sha chwa ka ni chen si ero in poisa anayin thil ati thei si a fa te chu alak bau sak mayang ti chu ahlawa arin ange yin liro ki chuan poisa offer tangi nge chen si chuan alo du lo chang hle a kumsari chung har sa taka alo en kol to a fa te chu olsam taka kalbau tir mai chu a phar reng reng lawa thin rim takin an in atang chuan anor chhuak ta hial liro ki chuan ti ngai na shilo taka secretary liu chu melin ani la chuan khatianga tilo tur khan alo ti ve boka an ma mo ber chu pa hmangai na ani zok thu shilin liro ki chuan chu tiang po a she thiam lem lawa chen si ero a hlau thong ta hle a ramdanga a fa te chu om puile dai te ngai to in chan ai chuan tlan bo puile mai chu adu dan ani a fa te bula chuan vakal le in su fu hne na chuan liro ki chu apa ani lo thu le pa tia kau to lo turin awa shila su fu la chuan engtik thleng nge do ti in shil don lo ti in chen si po adang let ling chumi hnuwa a reng reng thu in engwanga school kal lo nge ani thu a zo chuan su fu chuan apum dom batin apum na thu soin ati der no le a su li po chuan lo nui zat ve hle in an nu fa ho chuan an hlim ta phian liro ki pu li feng chuan secretary liu hne na changa tu anei thu sha in rang takin atupa liro ki mutur chuan aron kal nga la liro ki po chuan apu mu chu aphu ve zoka tu anei thu secretary liu hne na changa alo sha thu soin atunu chu mu adu ngal tut tuta mu mai ni lo anu chu ron shwai tur a shil tur ati in ama nge yin poisa adu zat lo pe in atunu chu ne tum khop maya atupa nei chun fanu ani bok nen angai hru khop mai liro ki chuan chutiang maya ol samani lo thu shilin ama po in poisa pe ka tum thu le adu lo thu a shila apula in atu te chu a mu phak lo om tur chuan angai ngam bok si lo court lama khina lawyer chaber ber royal aksak hial rotin liro ki chuan lo dang thwai thunga kumsari zet amma afa te alo en kol to awang chuan afa te nen anin zom na po a thale ti soin ti luin na manga an lak saka ni vai chuan no pang thlenga ngong anei thei thu a shila chu ba ka fanu chau ni law fa pa po anei thu shilin apu chuan makati in alom na samaye atu te nu chu mu ngei du in a omna azota roki chuan a shim shimin engtin nge olsam taka anom na hmun chu aron thlen thei ti zotin secretary liu shil ni se chu ron thlen na hun ala om hau lo thu soin apu chu a hoison ngal thwaya so yu hne na changa lo sha ni om takani afa nuwatan po chuan a thatle thu soin ma se roki ero in ani nen anin zom na chu ato vek to thu le hun ahman pui anga alo in soina po ama ani lo thu shilin akal san ta maka apo chuan atu te nu omna chu ala soi lo thu awin ma se roki chuan achang du to lawa
ama nge chuan zon mu angai don ti hria in anau te chu a beve tanga la chen si chu zinga chuan a tho chuak ve lo hle a tho chuak ve lo changa ni lo liro ki te office a engki ma sha to nuwa na wa thole vel kha a pe lo ani ber ma se lo thei lo in contract te alo sign ve to bok nen a tho chuak ta sha ma a room kongka a hong cha chu a fa te ho chu a kongka ma a chuan lo ding thapin nui sang hian anu chu tuk chhuat chi bai chu an lo bu ka a kor hak turan lo siam sak thlap thu te amal te te ya an thil ti sak cheu te chu lo so in makeup tel lawa a hmel that zia te an lo shil boka suli chuan a uten engma ti an phal ve lo thu anu chu lo shilin anui hmel chu a pek thei tok ani thu so in anui sanga chen si chu a hlim hle a fa te du om lutuk chu a kwa khoma lom thu chu a soi mol mol mai moi taka office kal tura ain siam zo chuan a fa te chu gu feng lo ngak tura shilin skula a shwai tur thu le that taka om to turin a shila a fa te po chuan nui sangin anu chu an mang tha dia la lim takin chen si pon office lam chu a pan san tangal Mr. Lee Feng Liro Kia Pule a shwai shwai pa chuan chen si chen chin an chui chua to te chu motora chuan in shilin nula mel that taka ni zia po a thala ka hmu chuan a she thiam maya a tu te mol mai chu hmu a chak to ani gu feng po in chen si fa te chu school a shwain an school ko thleng chu a thla a lim taka an school laman pan chu bai ba in an kalyam ve le chuan a le sana gu feng akal yam ta mo tia chuan chen si fa te hawero anin signal kwal nga la su tian chu an miss te hmu ma in school pon lama a chhuak le nga la midang zong chu school an kal ta thung su tian chuan apa hmu ve chu tumin lim takin akal ve thwai thwai ya no pang fing fel takan ni boka an pa hmu an chak em po chu a om lo shan lo ma se chu tia konga kan don lai tak chuan motor pakhat hian a ron su a chu po tu dang ni lawin puli fenga te motor kha ani rang takawa bai pui ngalin damdo in lam an pan pui ta ngala damdo in an thlen chuan liam pilte naw ba ka nei lo thu lo shilin an thawai mai Police Secretary chuan no pang chu en wangin liro ki nen chuan in anga ti hle thu a shila a hming te chu han en sakin su tian la chu alo felin bia ka lo nuam em bok nen puli feng te chuan an ngai na phia na liro ki chu ko turin a secretary chu a shil ta bok Rocky point apu in no panga su thu a shat vele rang takin damdo in lampan turin a chhuak nga la chen si po churon shil ve ngalin man mo takin office a chhwa san ve ta ngal kong sira taxi chan lai chuan abul lokali Rocky te churon dingin chen si chuan za thailo chho in nimina a ina changa anam chhuate motora nge chuan alut le thaka taxi fare po apek tur thu so in li Rocky chu akuta poisa pezuin engma asoi ma chuan akaldu na hospital ming chu a shila secretary liu chuan lo en vatin an kalna ve tur thawani thu soi tu ma se li Rocky chuan lo khap vat engi damdo ina chuan ati don ti zo tin chen si chuan abyang ding lam dom pa chuan a ha ve lama mi ana thu asoi ta khawa Rocky chuan do soi su lo ti makin adom na chu ding lamani thu alo shila chen si chuan zakle lai deuh takin a pahnih na ana thu a soi le no anin hnia le deuh lai tak chuan secretary liu chuan motor chu khal koi zokin Mr. Lee chuan chen si lama on rokin a hmuya ava fol sak thuta an meng phok dun hle chen si chuan namson vatin alung oi lo hle a chutia a an khum lai tak chuan motor chu koi le zokin ama zok chuan Rocky chu a fo vele thunga rang takin ain la sang thwai nangin engki ma thleng vek to lung oi lo takhian secretary liu chu melin a motor license nei ve dan mo chu enfel thatle angai don ani mo lo ti in secretary liu chu akap khera secretary liu la Rockian lo bonus apek ngei be sein alo hlim ma a hlo akatur thu aron shil chuan a hnual roi mai damdo in an thlen nu chuan chen si chu man mo takalut ma sa in akal yam ta mo tia chuan Rocky chuan secretary liu hne na chuan ati tha thu so in bonus atan poisa tlem chhelo tak apek tur thu a shila secretary liu po a hlim le hle
chen si a fapa omna ruma alu don lai chuan chung lama mi pahnih ti thawm chu hria in pakhat chu gu feng o ani a pakhat zawk chuan sutian chu a fa alo ni reng ani maw tia zawtin gu feng chuan nui chung hian a fa chu ani lo thu le mase anu zawk chu a hmeichhe du tak atana poimu em ani thu a hrila Mr. Lee po chuan hmu ve ngei a du thu te soin chen si ero alo in thiam lo ngang mai e gu fenga chuan a ding reng chu ron hmu in a kau vata chen si po ron lu thuain a fapa chu a buai pui nga la a ngai to bok nen ma se su tian chu alo fel em a apa hmu a chak wanga chuak ani thu te lo shilin anu in thiam lo lutuk chu alo hnem ve reuh boka Mr. Lee feng chuan an fapa an lo supal chu a in thiam lo thu te lo shil ve nga lin amo phurna po an lak vek tur thu alo shila chen si eroin an lam hoi pa chuan an fapa thiam lo ani ve tho thu soin ama an lutuk lo bok nen engma angai lo tur thu alo soya Mr. Lee fengan chen si a hmu chiang chia ero ameng phok nga hle atu pa fanei na nu azon me kha ani chuta gu feng chuan adu takani thu alo la shil zui su tian chu amel thali a atupa nge ani ti a sha ta ka chuan a nuka ul chuak to mai a kwa lok thengem ti so tin su tian po chuan nel takin alo kwa ve nga la a pu tia kau tu ra shil bokin atupa nge ani ti chu achang em to boka a en ning thei law chu ta li ro ki te po ron lu tin chen si hmu chu makati hle a chu ta apu te su chu tu dang ni lawin a fapa ani ti a shat le phei chuan a ngai ven rang hle ma se su tian chu su fu nen an lawin ang bok nen su fu emo a ti tlat thunga chen si eroin hlau thong lutukin a sha chuak le mayang ti hlawin rang takin gu feng nen chuan a in thiar fe hlem pui ta ngal an chuan nu chuan apu chuan atupa ngei ani thu soin tuna chuan a hmuta boka chen si chu nupui nei mai durin a shila atu ta in fiam lai thira hlim takanun a man ve du thu te shilin angai ngal em bok chuta su tianan a id a the hngel chu hmu in atupa roki chu a shilwata roki chuan su tian ani lo ishe swala ni kha su fu alom lo ti in apula chuan ani lo thu shilin su tian ngei ani thu chu alo shil ve thunga a id po chu hmu in roki ane en nak chuan su fu ni lowin su tian ngei ani ti a she chuaka makti mel taka en rengin dot min shil le ta a ti zui supa alung oilo mel hle chen si te chuak chu gu feng chuan zuin a kau dinga chen si ril ru chu a man mo ru hle gu feng ril ru a she to bok nen a laka thaveu ma se a ril ru ang a put ve lo wang chuan a in thiam lawa no pangte pa chu li ro ki ani thu shilin no pang house school kalvel po ama in a shwai to tur thu a shil boka gu feng chuan shom ti hle ma se chen si chu adang thei si lawi inan thlen nu chuan chen si chuan su tian na chu dwat taka en kolin su tian po anu ati mang an ema wang chuan a in thiam lo hle a no pang fel taka ni boka anu po in pa an do na chu sha thiamin adem em thei lawa anin boy pui zo chuan kong kalama thom ron umin chen si chuan tunge in lengan nei en tum chuan akala kongka a liro ki mu chuan rang taka kongka chu khar le ngal mai tum ma se Mr. Lee chu ani ai a cherang zo klat in chunga chuan a rem ti vak lo chung chu ron lut luin chen si nen chuan anin ma chhon tarana do ta shil le awang chuan alung oi lo em a chen si po chuan in soi thiam ngai na po a shebik chuang lawa roki chuan no pangte tan chuan an pa ni ngei atum het ta viawa chen si eroin lak sakatuma nga yin a thin rim hle ma se in biak na thatak nein kartin akya nga hunan man ve thei chu adu dana ni a baka apu kum upa ve to takin atu te mule an kyanga hun man vel chu athil chak berani thu shilin chen si po chuan alak sak lo na turani pho chuan rem ti in ama nen thleng chuan abula anom du chuan ti in roki chuan rotna asyama
chen si ero in alo du lo na sa hle thunga afa te ho school run ba na hun chem bok nen Mr. Lee chuan pahnih dang chu a mule mayang ti hlawin ho turin atur ta thunga Liro ki po chuan a rut na ber afa te ompui ve zeu zeu arem ti ta boka thatak chuan a ho ve ta mai naupang pathum su fu su tian le su li te chu apa kyanga riak turin a hruai ta nge ya a ngai tu ema wang chuan konga an kal lai te chuan apa ten an hau ani chuan shil nge ngei tur ti in apa an ngai na lawani po in poya ti vak lawa afa te la an lo puitling si apa chu an mu voi khatna atang chuan an pa ani ti sha in an nel ve ngal em to pa chen si po in ril runam vak lawin a ho san ve ta phot su tian te unau thum chu an pu ber Mr. Lian a mu chuan a hlim ema a du sakin a duat le bok an tan presna tan poisa te pe in toys tam takale sak thu a shil boka a tu te po chu an hlimin a pu kyanga om chu nuaman ti hle toys en tura an kal hlan chuan a pu chuan roki hne na chuan a tu te chu ompui ngei a du thu shilin su yu lam chu ching fel tura ti in chen si chu a chul chuan nei mai turin a shil ta hiala roki po in chen si nen in nei lam angai to chuan har sa ati melem lo khop mai chen si po in lama a fapa te pahni su mei le su yu te nen chuan om du nin an unau dang te chu angai to hle a apa chuan alo ti shom viawang ti hlawin afa te chuan ngai to an ngai lo thu soi viaw ma se no ta ne ro anom shan voi khatna alo ni bok nen pa ngai tak chuan a om hle thei lawa an nei du zong te an pe angem ti ringot te soin Rokia hne na om afa te la chu chef thiam ber roin an ei tur tui tak an lo siam ti ra chen si in toys khale mo piano tum tur emo ti vela ngai to lai te chuan Roki chuan toys an ngai nat ber pe in atuk lama po tam tak apek tur thu a shil de a chen si bok chuan bo ruak ain thak to bok nen an paijama hak tur te ringot chu aril ruwa an oma lelam haula chu an paijama tur a tha dongin an lo hlim em mai si chen si chu in hnem le in eng anga hausa po ni si an nu an ta na nu chaber ani na chu alwa lan thei chuang lawang ti ha in hnemin amu hlei thei lawa afa te pani chuan tho hakin an lo mel le chin bok Roki le afa te ron langin afa te pathum chuan khovela pachaber ani thu soin anin lama chuan hlim takin an lo au chel chul thunga chu mi video chu chen si po ron thonin thik na wang chuan amut po afu hlei thei to lawa atuk lama tho a haidewa wangin man mo takaron tlan chuakin afa te bek lak sakin atlan chuaka afa te breakfast lo ei mek la chuan anu chu kawin an mani ber a thei ngil thu shilin an au vele thunga an buai lai hle chen si in school a shwai thlen chuan an zirtir tu chuan alo she mai lawa chen si chuan thataka an nu ani thu te shilin a ma lo shwai tu kha chu gu feng ani thu le an pateya ani thu a soi ve thunga an zirtir tu nu ero in aril ru te chuan a thom no changa lo te in eng brand nge ti po shat lo ha a le afa te ho po chu panei lo an ni awang chuan tu emo mei vel ani alo ringa a ei lo ngal hle afa te chu class lama kal tura shilpa chuan an hnunga anam deuh nok hera chen si chuan khatyang em te chu lo ti ve bok ma se an lian to a an tlu lawang alo ti mai si a an kal san no te chuan an school chu a ming than ang a in an zirtir tu te chu filati vak lem lawa su yu po liro ki pu mutura anin lama chuan vakalin anau te zinga mi apa iphone a upa ang ti tur chuan thatak hian pu fenga chu anom sam lo thu le tuma a mu pe ri lo thu lo shilin su yu lu chu arem ti lawa su yu chuan thin rim taka maya chuan ben sak sokin ani an lo fa chhor mai in alo dangam chu thin rim tak le che takin a an khum ta shep le nga la
chumi nuwa abeka chang chuan ai job engemaw phorin amita a thlor zeuh nu chuan inchhung lampan chuan akal lui ta tho chen si fa te school kalna lama chuan naupang dang pahnih chuan a fa te ho chu hmusit tak alo chhain pa po nei lo ti vel chuan an lo nui saw vela su mei te u naw la dwai lo su li ber chuan a u naw te an lo ti dan chu du lowin hwai sen takin an hma a chuan a ron din saka mi pa naupang dang pahnih chuan a sama lo ke sakin soli u naw pa te chu thin rim ve phatin anin swal zui ta luai luai ya rewak lawa an miss po chuan ron chelin chen si fa te zok chu a chan lem lo ti chu a lang ngal hle chen si po office a thlen chuan man hmu takin elevator in khar mek lampan a tlanin a button chu ava met man shama kongka churon in hong le in lu moi atum chu a chhunga lo chuang li ro ki le a secretary liu te chu a hmu ta ka chuan rang lu to ka in her le ngalin ro ki chuan a beka lo chel ve man ma se a bek po chungai sak lawin atlan cha san ta dai thawa li ro ki chuan makti taka atlan na lam chu melin secretary liu chu a mel le a khatiang khop khan a hlo omem ni ti zot mukin secretary liu chuan mi vot ve takani thule a fa te tan po nil omle fel tak anga alan theinan nui ve chen tura lo shilin roki an nui lui sok chunga amel chuan a hlau le deuh si office thlen nu po chuan roki chu dar thlang ma chuan nui zirin anin mel nya la ati hlei thei chuang der lawa a dawhkan a bag awm reng chu banin chen si bag kol sak reng ringot po chu ti in pek tuma kawng kalam a pan chu gu feng nen anin hma chhawn le ta che a gu feng chuan biak lok a du thu shilin office lama bawk chuan in beturin anin zui lut le gu feng chuan tlang tak a soi ngalin chen si fa te pa ani emaw ni lo emaw a ngai poimo lo thu shilin chen si chu a du thu le a beidon san don lo thu a shil ngal bol maya roki la chuan thu tak hla taka lo lak poi du lem lowin miron vo deuem ni a lo ti du leka gu feng chuan a laka changa lowin thiar filim turin a shila le roki ta chuan khowela nula tam tak an omalom ti in chen si chu nai lo turin a shil thunga roki la chuan he khowela meichhia engzat po omma se a meiche du ero chen si chau ani thu chu alo shil ve khau thunga chen si chu a dawhkanah chuan hna a thaw zo in a phone chu khoi mai atuma ma se a hmu zo lo a bag roki an alak sak ta ka khan a da ti sha chuak no no in poya ti hle chu ti lai tak chuan gu feng ron langin a hna thok a boy bok nen engma eina hun po ala nei lo ti a sha thu ron soin tiffin box a ron gen sak thlapa chen si chuan chu tiang ti angai lo thu lo soi ve bok ma se ma na chang to a an laka gu feng a that thin em awang chuan a rel ru ti na sak palero a hlau hle a gu feng la chuan na izwal so a lo tum ve mek bok si an ban huna a fa te chu lampui tura som zuin chen si chuan in thlashun mel tak hian apa in lama anom thu in a lo changa gu feng chuan makati hle chutia an din dun lai chuan li roki ron kalin a bag chu a run pe a gu feng chuan makti tak a lo melin an cheng nu nem ni lo ti in chen si in a chan don lai tak chuan roki zok chuan ko in an chen dun thu a lo shil tamaya chen si chu chang deuh ma se gu feng a nar thei dan om chhun ani ti sha in a hnial thei ta lo gu feng chuan ti tur poimo a nei thu that ta ka shilin a in thiar filim san ta van renga gu feng a kal liam rol rol chuan chen si chuan roki chu a keu chuan tau sak nokin roki chu a indom ngal ngoi ngoya a chan pui ve em a chutia in ti kher ti in a phun zui nwa nwa chen si ero in nga tan ma alo ngai der lo thunga chuta li roki chuan tlang tak hian tuna chang chuan a ril ru hne sak tuma thei to pa chan alak ve to tur thu shilin a fa te tan ringot a ti ani lo thu a shil tlang ngal mia boka a meichhia ata chau ni tura a du zia chu shilin chu ba ka alo o em a fa te nuwa tan ngei po ani aya tha tu ma anom don chuang lo ti thu shilin
chen si chu mai chana nge chuan a du zia thu chu tlang takin a hril ta boka school lama chen si ava thlen chuan nu pakhat hian a fanu suli kut alo thlak lai chu ava mu a man mo taka phein thinrim takin ava chan nga la a fanu lo beng tu nu chu beng be sokin chu nu po chu a thinrim nga hle a chen si po chuan a fanu kut thlak tu chu kut thlak lo big na tur thu a om lo thu alo soi ve mak an zir tir tu nu chuan chen si ne na chuan a fanu chuan chu nu fa te chu a ti du da chin thu soin kutan thlak dan te chu do tin alo pu ve thunga chen si minga soi rik ta ka chuan no pang nu chuan sia to na nei a in sha a angai to wangwang nu chuan su chung kwa atanga an fanu du to lo an no chwa ta nge kha ani ti she chwakin a chong dan renga chuan a musita a unaw nu nen anin kom ngei zia te soin su fanu hoisan a fa te po chu mi pa sang sang a kop nuwa a fa te emni ti in anui zatle a fa te ne na ngai dam dil tura a fa te chu ti turin a shil zoi zat bok chen si thinrim chuan tu bau chu nei nga se a ha zong zong a chut bal sak tur thu shilin midang thu soi enga tan ma ngai lo chuan a fanu ma a chu nyamin thil thlen dan dik tak chu a zo tak nga la chen si fa te chuan a bul chen tu an ni lo thu anu chu an lo shila su mei te chu an ron nam ma sak thu le su li sama an po sak thu te chu mi nuwa pa po nei lo ti ya an mu si dan te shilin chen si ril ru chu an na hle a ma se chak taka a fa te ta na ding tur chuan a in pe hle thunge ding chwakin no pangdang nu te lampana kal chuan thil ti swal tu chu a fa te ni lowin chu nu Mrs Fang fa te chen ma sak zok ani thu chu a soi ve ta maka Mrs Fang ila chuan a thiam lo zo ka pu in ching chi ya ngai dam dil turin alo shil ve thunga chen si heroin a fa te an ti dan ang cha chuan a fa chi bom tak tak ba ni chu anam tu ve tan no ka Mrs Fang chu a thin rim kher mai chu ta chen si nen chuan an la in swa le ta ngal an zir tir tu Mrs Gao chuan rang takin Mrs Fang pasal chu bia in anu pui le a fa te mi in kudan thak thu rak takin phone chuan awa shil ta nga la chen si fa te po in rang takin an pa chu bia in li ro ki po chen chna shat ve le man mo takin school lam chu arun pan ve ta ngal chen si te boina chu ron chelin chen si la chuan ro ki alo mu rol chuan ifa te mi in shom taka an siam lai in iwa 100 ve alo ti deu zeka so yu chuan thil thlen dan chu lo shilin li ro ki zok tak chuan pa ti ya arun ko chu makati ma a unaw te chuan unaw vegan ni thu arun soile ta ka phe chuan chen si lo in thir filim tum chu man bet chotin makti takina mela chen si la chuan poi soi lo fe hian a fa te vek an ni thu chu alo shil le ta nga la secretary le po chuan rang takin naw shwai tur van alo cha bel ve ngal bok Mrs Fang te ma chona Mr Lee te chu ding wangin Mrs Fang la chuan sut have satya mi ni na lem chang tura chen si roi koi vel mai ani lo ringin apek ang poisa apek ve tur thu te alo soi khum vela Mr Lee chuan mei china sa ve tak ni ti a she thiam ngal Mrs Fang bok chuan anom dan vela oi lo em wang chuan Mr Lee roki ang tin aron in soi vela ani tak tak ni chuan ching chi a ngai dama dil tur thu soin alo musit le hle a chen si la in lo ngei bok pangchak tak chuan roki ban vanin a taksa chuan chen puina be sei tak hian a be deuh chu reng maya an zir tir tu nu la chuan alo chan ther te lo ti a sha le zel phei chuan engtin nge hetiang school cha in chu tiang zir tir tu anei ti chu angai to na ani ta thunga chen si chuan a fa te chu ama aya she chiang an om lo thu soin do ton soi lo thu chu a shil ve boka Mrs Fang chuan a pasal ni na chu chuang taka soin arun thlen meu chuan an ma a ching chi a ngai da mandil ngai tur thu in alo an khum ve boka roki chuan lung oi lo takhian secretary liu ne na chuan arang thai ang bera
Mr. Fang chu bia a chulai hmun chu run thleng tur a hrial turin thu chu a pe zuya chuang te chu oi lo lu tu ka lo nui zatin Mrs. Gao chuan guard te chu kawin chu hmun atanga no chuak tur chuan thu a pe a lero ki chuan investment 70% lai a sin na hmun atanga no chua an han tum vel te chu a thina khei hle lim changa nga yin Mrs. Gao le Mrs. Fang te chuan no chuak thwai turin guard te chu an lo tur ve seka chuta an ron nai don tak tak chuan Mr. Lee po in sum boy pe to lowin guard thau chu alo be le ta rei lo te ya atuk zal ngal de ra chen si le afa te chuan an lo chuang hle chumi nu lok chuan thin rim taka Mr. Fang po anu pui le afa te lo ti shom tu chu ron khoi ve ngei tumin arun kala arun in show sana sa dur dur hle ama ero chu lero kia muta ka ero ama a chuan a chim chiro pa Mr. Lee an afa te le anu pui an lo ti boy thu a soi le ngat phei chuan patling meu chuan ngai dam du la ta wangin ama a bo khupin ngai dam adil mol mola chen si la chuan pangchang taka lo ko in du tak Mrs. Fang hian ini tak tak chuan ima a ching chi in ngai dam adil don thu a soi takha ti in Mr. Fang chuan rang taka anu pui chu pot thu in ngai dam adil tir ve nga la chen si chim om chuakin a sha thei lo thu soin voi thum lai an soi nan tir ve boka baka afa te hliam chu na em lo ma se an thil ti an the hi mai lo nan en ko na sen sau tam tham fe chu tum ti ra tuma Mrs. Fang chuan piu chete anya chutyang za ta ngai lawang ti sawin chen si bok chuan du tak ifa te piu chete ti in lero ki kyanga chuan azwa kau zung zunga an phu ange ya tlom to pa an no pa chuan siamin an kal san thei sham school an chwa san fel chia chen si kal son tum chu lero ki chuan a poding le chota engma an a soi fel tlat law chumi nuwa punolin motor lam apan puya afa te chu an lo hlim hle bok an ina chen si apu chho lop chuan apu chuan makti me takin lo ena roki chuan ti boy du lo thu shilin in chung lama room apan pui nga la pu fenga chuan atu te omna zo ta lo au suin re lo te ya atu te po aron lang so ya roki le chen si te ro room lama an lut bau to thung pu fenga chuan a mu swale muti in panga lai an ni chu makti takin lo mela secretary lo chuan a mu dik thu shilin tu panga arwala anei thu soin lom puina a hlan so ya pu fenga makti le lom thau boxi chu mu shi om taka ni lem law atu te chu adwat ema a ma lo kal lo pani su mei le su yu te chu credit card pe ve bokin andu zonga piang le turin a shila atu te kyanga hun man chu nuamati in a hlim hle a roki le chen si tombau ta ero anril ruwa alang phato der lo bok roki yan chen si room lama apom chau chuan khuma anga thazuya afa te panga lai anni ti chu makala ti takze ti sha takin azot non le ngat bok chen si adu na chu athu plei thei meu to lawa chen si la in mi chedang ang mai maya ati kwal ni chu alo tum lo bur bok si du ve thau ma se a har sa zong in thil ala kalpui thunga roki takpo chuan anor lui du bik lawa ma se adu zia ero athop shan to lawa atilang mol to mai atu sing lama anu ho nu chuan afa te chuan apa chu thuron pe in anu chu beidun san lo sham turin an lo fui ve boka anu chuan thil dang zong a yin an pi chen si nu le a company te angai to thu te shilin chu chuan roki bank po a ver khop mai chen si chu office lama na a thomul mol lai chuan a tho pui a noi chi ami lo pui ve photo chin jau chuan in thlashung tak hian a kyang a ron chu phein thil soi pui du anei thu a ron soya a chung te le asum don na pakhat nei tu Mr. Wang ten in biak na an nei thu le chumi kal zela chumi chunulam chuan tennis khel don puya asomani oma mase a khel thiam wak lo bok nen a hu phur hle ti shilin chen si chuan
kal lo mai turin alo shila ama ero chu jaw ero in an sum don na thlenga ngong anei theipal a hlau hle a chu takpo chu chen si chuan a hre thiam hle a kianga kalve tura jaw chuan so min chen si po in angai to wangwang nuwa a thian nu a thopui ve ngoi ani na a kalpui tur chuan thutluk na asiama lelama jaw in rahman na anei ru renga sheder si lawa chen si le roki te chu office a chuan in tokin chen si in rin man ma chuan room pakhata hian potlut nokin banga anem bet suya chen si chu aphuna sa in alung oilo box si mi in anlo mupal thei ti sha in alom lo hle roki la in afa te panganu a bedona ni a engma soi thei an nei lo alo ti ve mak thunga chen si nen chuan an ril ru chu in anglo takani chen si chuan enge soidu anei chu lo zo tin roki chuan chonu lama a ina ho tu ra shilin atan thil pe ka nei thu a shila chen si chuan lo ngai poimo vak lo thu pek anga pe me in akal sun zuya ma se thui pu akal ma chuan ron le le in a muya a ron fo sak zoi nu chuan akal san le ta sham Mr. Lee chuan anaute chubia in chen si nu chung chang le thil poimo sang sang te lo en fia tura shilin a man mo thak thu a shil boka chumi nuwa chef thiam tak zong turin a shil le sham secretary lu chuan chonu lama Mr. Wangan tennis khelpuya aron som thu te lo shilin an company thopui te alo ni bok nen engkim rat fel ani to a son chi za zanga ni lawe chen si te po tennis khelna mun chu an chan do na thleng phein Mr. Wang pathaulam toy deuh ler mel tak nen chuan in ma chonin jaw chuan in me sha tirna te aneya in chibai nan chen si ko chu thla mai lo chuan a wan re hle a chen si po chuan a mi zia tur chu sha thiamin angai na lo nga hle Mr. Wang le jaw te chu khel ma sa in jaw chu re lo te ya a in tina pal ta hlau maya Mr. Wang po run phei thwa in boy pui in ti si a run khoi vel dan chu a fet hle a chen si run phei ve chuan a kut chu lo man sak chatin a man lo boy pui tur thu so in jaw chu a run chan thwa ya court pon lama chuan a shwai ta bok ai o chuan chen si chuan khel zomin Mr. Wang te ang mai Daniel chak chu a thil tum ber ani a tennis lo thiam kher bok nen Mr. Wang chu a chaw chengal thwa ya chol a ro thung to tui ina an chol chuan jaw chuan chen si tan lo ba sai lok a ru ka dam doi a pol na ngei chu chen si chu lo pe in chen si la in ngai to mang hlei lo in a in mai si a a thian nu ver vek taka meng vel po chu a hre thiam ho si lawa roki te po chu tennis khelna mun chu run thlengin chen si zoi ngai mai Mr. Wang an kwa chunga a local pui chu an ran muzom zata chutna an da na muna chuan phei puin tu ma an om lem lo boka ti in chen si a i zia chu a in sum zo to law chen si la a chunga thil thleng chu hre thiam lo takin a lo zot le ta a thianu khan het yang ti thei tur rahman na asiam vek thu lo so in chen si chu ne lak ngei chu atum suya a thei anga chen si po lawin nang ve in Mr. Wang ne na chuan Mr. Lee noya thok ani a chutianga thilati ani chuan a thin rim hle tur thu a shila ma se Mr. Wang chuan ani po a tho ve thau thu lo soi khumin million mai ni lo billion tam tak sum don na a thok dun an ni thu shil in a lo hlau lo hle a chen si lo tang vel reng chu khoi zui tuma beile in ma se a khoi tak ma chuan liro ki chu anung lama changa ron kolin a ron pothau noka a pot top mai Mr. Wang chuan tu tenge tia a shat mai lo wang chuan a thin rim hle a roki chuan chen si tak sa zoi ngai chu pom kang nolin Mr. Wang an Mr. Lee ani ti a shat chuan nui chung hian aman adu ani ti chu lo soi ma se chuan mana khan nula te chu a pek tur thu a lo soi vela roki chuan anin sum don ton na chu ti to pani thu chu a shila
Mr. Wang chu a hlau thawng nga hle mangang tak hian ati to pani chuan ama pon a tor tur thu soin Rocky chuan nga tan ma alo ngai lem lo secretary lu zok chuan tunge ati wai chu a shilawani ti in alo shilve a Mr. Wang chuan tu chiang nge ani ti alo zo chuan Rocky nupui ni thu chiang le fia takina shila Mr. Wang chu meng pong ngal zor zorin ngai damadil chu la mase Rocky ero ani ang miten nom ngai dam du na thinlung anei law chota athil ti dik lo fin fia na an nei zong zong police petura secretary lu chu shilin Mr. Wang hlau thong taka au right chu an kal san ta mak hotel room pakhata chuan chen si chu lu puin khuma amut fel nu chuan chen si tak salama chuan damdoi chu a thok chak to bok nen Rocky chu aban right to a Rocky ti ngai na shilo chuan bathroom lama chuan lu puin shower chuan a phu zuya chen si chu alo in dang vata anu le don hau lawin Rocky chu a wai bet deuh ngara Rocky tan po a mech du ve thawani wangin insum chu har takani a mech du em chuan a laka rem changlak tum anga angai hlawin hanin sum ve ma se anura anor chang wang chuan insum zo lawin amut pui tange nge chen si chu zinga tho chuan zan lama thil thleng ngai to in azak le a aru ka tho san maya tum chu amu hi le mu ati Rocky chuan lo kwa bet thale in lo don sun dan tur po a shethiam lo hle a mase engtin tini mo anin thlem ta ka chuan anlung oi thei ta sham office lam chen si in a thlen chuan jaw om na chu midanga zot wata alo laka lo thu le tu man a chen chang an sha lo thu lo so in chen si chuan a chunga phakar chu a che la tu chu ani ngei ti a chang to hle thin rim taka omlai chuan secretary lu ron kalin an design blueprint nei te kha ali kau thu ron shilin sumpo na sat taka an hlau ngal thu a ron shila Mr. Lee thin rim zianen chen si chuan tunge ati tu chu ti rin dan anei thiam ngal maya alo rin ve em in a phasan ta te po a sha chiang hle chen si pa te in lama chuan su yu chu anu le pa te nen thut khom na pin dana chuan chu in jaw manga a blueprint nei te chu enin a hlim hle a chen si chu ti che thei to tura in nga in da bo mak chu an tum dan ani anu le pa la chuan kong engkima a chhia emo a tha emo an thlop em mai boxi a Mr. Wang nen an thla an lak sak te po puli fenga an thon tir ve to thu te shilin chen si chu an no chhuat thwayan lo be sei ve hle apa po chuan Rocky yan an company lei tura ma alak dan te soin chen si thiam lawa vek an ngai min der chuti lai tak chuan chen si ngei mai chu anin chunga golf club ke nga ron lutin amit menga sen ram maya chumi an mu chuan apa te chu an phu chiang hle an thu soi te kha alo shman vek ti alang chiang hle boka chen si chuan jaw ne na ama le Mr. Wang te nen rahman na nei tir tu ra thu pe tu po kha an mani vek moron ti in suyu la lo dwai lo eng ma nei lowa asyam ang che in ani po chu tiang ati ve thu chu alo soi maka ama wanga ani aya senior zok jaw in promotion mulawa lo sang zok nen adin mun aron lwa lan thu shilin ani ta na lo thural pui chu ol to takani te anti vela anu hongin chuan ngei taka lo tong khum ve bokin chen si chuan hlimna omja ka hmu tir don che emni ti ya pan nai tum cha chu a pasal chuan lo chan thwaya a fan upa zok chu nga tan ma atilem lo ti chu alang reng bok chen si po aril ru chu anna ve hle a engwanga anu nei khange ani ti so tin a the nuwa anei engkim ani in apum bila a in te thlengin chu in a chen chu an phu lo thu so in a golf club ken chuan bungra chapui pui chu a vo cherem rum tamaya apan million chuang a sen na veste chu dim na chete ma anei law chu ta pon lamagar thau chu kawin chen si chu pai chhuak ngal turin a shila ma se tu ma an chengam law chuta
pu fenga le roki te baka police te chu anon lut tamaya su yuwin pu fenga a mo cha chuan meng boy nga hle in pu fenga chuan du sak thei to pa lo du sak ve thin kha ani bok nen chutia a che dan zong zong an sha ta ka chuan a thin rim em a roki po chuan police ho ne na an le khapoi mo tili ka tu chu su yu nge ni thu soi non le in man turin a shil ta ngal a fin fia nan chut pha a blueprint original lo la om ngei chu chen si chuan a ko mu boka su yu te lam chu an lo tang ve na sa hle a apa chuan chen si ti vek ani thu shilin a fan upa zok chu alo pu ve vek thunga chen si chuan chutiang ema alo hua ani chuan engwanga lo hring ve nge ani ti so tin ariru chu anna ve hle apa chuan a fanu ni tlak po ani lo thu lo soi hialin roki chu aron in rol ve ta thunga ama zok chu apa ni tlak ani lo thu aron soi ta fak fak mai le chuta a fin fiana lo la khom te chu doctor te pe in chen si nuwa damdoi manga hun rei tak chung an lo shai dan zong zong chu aron long chuak ve ta nga la chen si chuan makati in paper chu alo en ve vata roki chuan engtin nge alo sha chwa thei sok ti a zo lai chuan Mr. Su te lam chu an lo tang ve na sa hle a police officer pa po chuan a kham ve ta dewanyang thin rim takaron vin chhotin anaw te chuman tura thu pe in an shwai chuak ta nga la rogi chuan chen si hun shi om tak ton chu sha thiam tak hian a kwa ta vong vonga chum khat chu in ti hlim na hmuna chen si le roki te po hlim takaleng dunin chen si chuan ano chan chin a sha chwa dan kha azot le a an doctor panchin khan lo mu thin ani nge yang chu pa hne na chang chuan thil tam tak a sha hi alo ni a ramdanga a om lai ani wangin kum som chung zet vel chu tyang chuan chet an lo la to boka chen si tan chuan sha ta shom du hle roki chuan laumia lo tura shilin tuna chuan ama chu akyanga om tak to tur thu a shila chumi nuwa mun nuam taka an din lai chuan in nei puya asom ta thut chen si chuan makti taka melin pangchang tak hian pangpar poi nei si lo an ti ringota roki chuan pangpar chu engzat nge adu thu zo tin pakhat po atok lutuk ti ya asoi chu in her zawin rospar pakhat chu arun king taran maye chen si chuan makati em a magic athiam thu alo soi chuan oi lo dewin adang pakhat a dil le a verkwa le sewin arun king le taran maye chuta a in rin man ma in akor chu akeu ta thuta pangpar alo om dul chu mu in roki chu thiam lo takya in soifia ve chu atuma chen si chuan mangai takin alo fo plate ta zoka chumi hnu chuan mun shan shanga kal kwalin hairband ki deu adu lo chung chen si chuan akhim tira phun no ma se angam der si law kla machine an khel lai te chuan chen si chuan athiam lo bok nen anei tupa chuan ama ang reng chu ala mu lo thu alo shila pakhat po amana ni pho chuan adora te ti bear zinga mi alya ne mo ate emo adu du apek tur thu te nin mel takalo shilin chen si chuan manan tum nya la a thai si law chumi hnuwa roki zok chuan arun man saka ti dan tur shilin chen si po chuan aman tangi nge dorami te di ber lian ber pahni chu thlang chat le ngalin dor ngak tu chuan a ui no hle a ma se alo in tiam man to box si chen si hlim taka akal hnu chuan roki zok chuan anu pui tur hlim taka siam saka wang chuan ti in poisa tam tham taka peta zoka dor kai pa chuan makati in hlim takin anin thla thei ta sham an ho don nai chuan chen si chuan mun nuam tak pakhat bula hian din puin zam mel tak hian a test na zong zong apal tlang thu le no pangte pa ni tura atlin zia soin in ring tok lo mel taka zung bun ron phuratum chu roki chuan lo dang wata in nei som na chu mi pati tura lom lo ti in ama a chuan thing chi in anu pui ni turin soma lom taka chen si pon lo dong in an hlim dun hle
in nei na ro pui tak po ba sei loin awesome takin engkem chu an ti a thlak dun an nei zo nu chuan party te nau nein room lama anin puak chho meu chuan chensi jok chu a rui to hle a Rocky chuan in tam lo tura a hril thu soin a phun nuan no a rui lo thu lo la soi ve thunga an roma chuan ei tur tui tak tak ba sai lok dia min lo ngak a mu chuan rui hle ma se chen si chu a hlim hle a Rocky chuan mu pha turin lo shil ma se a pasalin du sak taka a thil lo ti sak chu a kal san ngo thei lo thu shilin a chule ta phota Rocky po in a run zom ve mai bok ei kwalin tuya ti hle a Rocky chu run bar ve tum bok ma se Rocky zok chuan a thil ken ei fu tur chuan alo in siam rem hle angai zoka a tuya ti ve thu lo shilin chen si chuan alo en ngoi ngoya pa a ti in alan thazia alo shil te chuan Rocky po a hlim hle a kaule tu ra shilin voi tam alo ko zuya chen si po chu nu I ti ve na pin an hlim na chuan a chim chin a sang hle a top ta